ring tu zong zong hi theologian kan ni veka theologian tha le thalo ero anom thung pathian thu chu hriat thiam dan le soi chua du dan theu kan na ya chu kan theology chu ani kan thu soi chu mi hring thu ani lo wangin mani du dan anga puan chu arem lova chu wangin theologian tha chu engtin nge kan ni thayang hei hi he series a kan soi tur chu ani tun episode a hian theology omzia kan soyanga theology huang chunga thupui poimo zual kan zir ho zel don nia theology ti thumal hi kan voi khat hriat na ani arin omlova ama ero chu kan soi tumber hi systematic theology ani a zona sang om halin harinom theology chu anlo then sang rengem ni enge andang lamna theology zir chuan engber nge anzir theology zir te chau chu theology an ni ti na ni em ti te ba ka zona tam tak om thayome athu omzia hi chu kan trefo to in rin oma Greek thumal pahni theos le logos ti atanga local ani a theos chu pathian ti na ani a ology ti hi chu science peng sang a hian kan mu fo to ang biology physiology anthropology tiang te hi heta thunung bet ology hi Greek thumal logos atanga local ani a johana bung khata kan mu atirin thu om thu chu pathian hne na a oma thu chu pathian ani tia thu hi logos chu ani logos chu thu ti na ani chu ti chuan biology kan ti chuan nun na bio chungchang thu ti na ani a chu tiang che chuan theology kan ti chu pathian chungchang thu ti na ni ama ero chu theology han ti mai hi chuan a huam zaw ema pathian chungchang thu chau ni lovin bible a pathian in puana kan mu zong thu hi a huam vekani ti chuan theology hnuaia chuan isua chungchang thu a awm boka christology ti in kan soi thina tharau thiang hlim chungchang thu ani chuan pneumatology kan ti a sual chungchang zirna chu hamartiology hun hnung thu chu eschatology heng zong hi theology ti hnuaia chuan a awm veka ti chuan pathian chungchang bik zirna chu theology proper ti in kan soi thina ni chuti mek lain kan thupui chu engpo ni se kan zirber chu pathian chungchang thu ani reng ti ero hriat anga yani entirnan feminist theology chu meiche chungchang zirna nirngot lovin meichia de chungchanga pathian thu chu enge ni ti na ni chutiang zelin eco theology kan ti chuan ecology chungchanga pathian in eng thu nge min hril ti na ani bok theology ti le sakhua religion chungchang zirna hi ngai fin ol takani boka sakhua zirna chu sociology emo anthropology emo hnuaia a awm thina achan po sakhua chu mihringin a che vela thil omle pathian chibai an buk dan zirna ani bera engtin nge an tong traya heleya an sakhonun chu engang chi ange ni ti zirna ani mihring thil ti dan zirna ani ber chu ma se theology ero chu pathian zirna ani thong mihringin sakhua a hriat thiam dan ti le pathian ni na tak chu enge ni ti chu thil sang hlakani ti chuan theology chu pathian zirna ani chuan pathian chu kan han zir thei si lova theology zir chuan engber nge an zir ti hi zona poimo tak ani ta ni chu ama sabera theology a chuan thil hi kan hril fi reng mai ani thiam chan tirna siam thar le na pathian a minung pathum ti te hi a hril fi na thatak mai chu systematic theology a hian kan hu zung thaya ama ero chu hril fi na sang te hi an tang kai viau rualin bible a hian mu tur a ngai thin lo awang ero chuan film khurangai hle heng hril fi na te hi mi in bible hriat thiam tuma a beina han ni awangin theology chu an ni a atitu mihring an ni mi awangin ti suale ti mai nei thai ani thung chu wangin bible zirtirna omze thup tak nei te chu a hril fi vek zo lo fo thin ani bible a chiang taka chuang lo thumal zinga pakhat chu theology ti hi ani theology an te hian thumal le ngai tu ana bible a chuang mi alo ma se thurin hril fiana tan thumal thar engemaw zat an phua chuak ani entirnan trinity mizia minung ti te hi ama ero chu bible zirtirna chiang zok le fia zoka kanin hril chon theina tur ani phot chuan thumal thar siam chua hi asulna engma awmlo ani na taka chuan bible hi tongdanga kan le lina piangin hetiang hi a thleng reng zoka
Hebrai le Greek kha sap trong emo mizo chonga kan le lin hian Bible thu te chu tongkam thara kan chan tir vek ani heta changa thil chiang tak lo lang ta chu pathian thu zirna kan ti le pathian thu le lin inkar hi azim hle ani ti hi ani John Macquarie Scottish theologian le philosopher khan theology chu sa khorin na atel chunga churin na chu lu chila thuk taka ngai tu na manga achiang thei ang ber le inmil ber tong manga puan chuana ani atia heta hian thil poimo tak pahni kan hu pakhat na chu theology chu ra la tanga ti thei ani lo mimal nun ne na in zoma rin na chu ilu chil anga yani apahni na chu tong chung chang hi ani a pathian thu ishil fia na tong kam chu ria thiam ol sam tak fia tak ani anga ya mun pakhata kan shil fia na le mun danga kan shil fia na ai mil turani shil fia na chu man ro poimo tak ani ti na ni chu ama ero chu bible na soipia lama mi ria thei kan nei ti na ero ani lo thung chu wangin kan soifia na ni lovin bible hi thu nei na top nei tu ani ti ero ria reng turani theology ina shil fia na chu bible mangate turani a bible ero chu theology mangate tur ani lo chu wangin theos pathian le logos thu chu pathian chungchang zirna ti na ni mai ma se aom zia diktak zok chu pathian in ama le ama ain puan dan zirna ti na ani ma zoka pathian in puan na kan ti chu thil siama le athua ani a an pahni hian an kal kop tlat rengani thuwa pathian in puan na kan nei chu bible ani a chu chu nundan dik in zirtir na le in siam thatna na tangkai takani awangin theology in nga na berani thil siama pathian in puan na kan hu aya chiang zokin bible a hian kan hu thaya chuti rualin thil siama pathian in puan na chu bible shil fiana poimo tak ani thung bible she thiam tak tak tur chuan man lai tong tele an culture riat te langaya chung te chu bible atang chau chuan riat vek thai ani lo nima sela bible ina soitum tak kan zon chua to chuan thil siama tanga pathian in puan na kan ti ain kan da chung nung zok thin ani chu wangin theology chu bible zirna ani bera mishing in sa kho angai sakna thu kan zir chian na ani tia Friedrich Schleiermacher ha ten an shil fiana kha adik tok lo ani chu engtin nge bible chu kan zirang ti hi zona pui ber chu ani Charles Hodge Khan theology chu bible thu tak kan zirna ani atia astronomer ten van theng renga thil omte an zir ang le geologist ten lung an zir ang hi ani ati asoidan chuan theology chu bible la thu dikom sa te anin dot dan tu le chung thu tak te chu bible bupum pui thu nen in rem taka anom dan tur dik taka tarlan na ani atia Schleiermacher khan mi mal ngai tu na ada poimo lain hocha chuan bible la thu tak om chu ada poimo ber thung ani chu hocha shil fiana hi chu apom om ma zoka amai ro chu orthodox evangelical theologian ti ang thawin hocha shil fiana hian zona poimo tak mai ring chuaka chu chu bible kan nei to ber chuan theology chu engatan nge ni ta ang ti hiani bible chuan pathian ina dik tak min hril to a chu thu tak chu hreturin theology kan ma mo to lo chu ti ani chuan theology chuan eng ber nge ti hocha chuan bible la thu dikom sa te dik taka tarlan na ti in a hril fi ani kha ma se bible la thu tak te chu dik takin bible a hian tarlan ani reng to ani lom ni chu wangin hocha hian bible le theology in lai chin na hi asoi chiang tok lowani theology kan hril fi don chuan bible ne na ain zom na mai ba ka bible laka adanglam na kan soite langa yani theology chu bible nen ain mil turani ti hi chu thil harsa ni lemlo ma se adanglam na hi duan chu harsalai chu ani theology chu bible laka sang ani nge yanga ya bible thu soinon le na mai ani ngot thailo chu wangin theology a zona pui ber chu theology le bible danglam na hi enge ni a chung an danglam na te chu engtin nge kan soi remang ti hi ani theology an te chu an chan thatak nein bible a thu tak om te chu an soi chong thin nge ya ma se a chan chu engber nge ni hocha hian a soi tel lo theology an te hian bible thu tak an soi chon na chan ber chu inti sot ton na ani thu tak an puan chuat chu an mani tan ni lovin Christian rin na a mi te so nge na ani heti ani chuan theology ti chu thu thlung thara zirtir ti te
thu hril ti tenen kan soi zom thayang thu thlung thara zirtir ti tongkam didasko didakhe le didaskalia omzia chu thu tak ani anga puan chuana ani mai lova pathian mi te ti chak tura pathian thu tak soi zawna ani heng bible changa te hian didasko atanga local thumal kan hunuala zirtirna doctrine ti te a lelin anni henga te hian zirtirna chuan rin na ale pathian thu oina mi te atran puyani ti kan mu zirtirna dikti hi hugiai no sani a hriselna thlen tu ti na ni zirtirna ina tumber chu ani anga thu tak puan chu ani lova tharau lama hriselna an nei theina tura mi te ti chak ani theology han ti hi chuan zirna ina chai ho tur le thluak manga chin fel tur zona engemaw hi rilrua aron langmal thina pathian pakhat chu engtin nge pathum ani bok thayang Krista chu pathian le mihring engtin nge ani kop thei rin na a in siam tharna ahmasa zokem tiang te hi ma se zona poimo tak dang thahnem tak anom thei he hebrai thumal entirnan dabar hi engti na nge ni ti emo Genesis bung khat chang khat omzia hi enge ni ti emo po aniang ani lo poin naupangin kanuin min hmu lo lai hian pathianin min hmu thawang em le ti te po zona ha nei thei heng zong hi theology a subject poimo tak ve kan ni a poimo berero chu mi ten bible zirtir na chu an nuna engtin nge an senglu ti hi ani a chumi omzia chu mihring mamo aphu em zona kan nei te achang thei em du thlan na siam ngai huna min pui thei em ti te hi theology ataka kan man dona kan ngai tu tur te chuan ni bible thuwa zona kan nei te kan le lin dan te le kan thil fia dan te chu theology kan duan dan tur chu ani a kan thu hria thiam chu kan nuna kan lan tir chuan kan nuna kan seng lut ti na ni chu wangin bible kan nei to tho sia enga tan nge theology chu kan lati ti chan na chu pathian thu kan nuna seng lu kan du wang ti hi ani ti chuan theology an chu kan ni vek mai ani ti kha kan soi to a amai ro chu kan theology an ni dan ai nang lo thei hle ome chu wangin pathian chungchang thu hria thiam dan le puan chua dan bi kan nei veka theology an chu kan ni vek ani po in theology an tha le thalo anom thei don ti na ni chu pathian thu kan ngai tu dan le kan soi du dan na zerin theology an chu chi sang kanom theiang tual cher theology an thu then khat adik nge yani ti fin fiana a om lo po ngai tu lem lova pathian thu ti a soi thin te hi an ni bera hetianga tual cher theology an ni na chan ber ni thin chu an mani ir om chuak an soi nia ani ngai wang ani ber chu ba ka mi te ngai thlak du zong le pom nu man ti zong ani an rin wang ani thin bok lei theology an pathian thu zirna fum fe nei lo ni ma se theology thumal te chuya ma nia inzira theology duan chuan man ro sang po mang she lo anom bok lei theology an tho hlok tak kan nei nuala chung zinga kan hriat lal ber chu Thomas Nagaland governor te po lo ni to kha ani ome rongbol tu theology an lei theology an te ang lovin theology zirna mumal tak nei an ni a an zir chan ber ero chu rongbol na turin ani thung theology duan chuan man ruate man tangkai dan an hria pathian thu chu engtin nge kan nuna kan seng lu ang ti an da poimo berani professional theologian kan ti te hian theology duan chu an hna le an ei zon na ani a lei theologian le rongbol tu theologian te ti fu tok lo lai an tha thei hle a mani nge in research mumal tak an tirenga a hun lai theological mang azir chiang reng thin ani academic theologian an om le a professional theologian zinga theologian dangte nen chau thu in chu thin an ni a an kut chuak te chu ivory tower theology ti te po in an soi thin ama ero chu theologian kan ti te hi zirna ina emo atop ringot lova theology chu in ti so ton na ani don chuan mi tu po in zo na nei sela ngun taka ngai thlak sak turani thu zir chiana khel vak le ataka nun pui dan ti chu a khoi zo nge kan thlanang ti ani lova an pani hian ngai poimo ve turani theology chu enge ani chia ti kan soi to a ma se tuna kan soi ber tur hi systematic theology ti kha kan soi boka chu enge a omzia theology chu engtin nge an tension ti hi zona poimo tak kani theology chu chi sang a then theya a lar zual tlem kan soi don nia
exegetical theology hi Bible chang amalte teya shilfiana ani bera Bible thu cha dik tak hriat nan atangkai hle biblical theology kan ti hian Bible hi historia pathian in puanna nia angaya theology ani wang ero chuan history soinon le na ani mai lova chung Bible thu te chuan angai thatu te le achiar tu te tan eng thu cha ngai anei ti zon chuana ani historical theology chu theology lo duan chua to te zirchian na ani a hunkal to a theology an masa ten pathian thu an soidan chui chianga tunlai huna atangkai dan tur kan zon na ani systematic theology chuan Bible bupum pui zirtir na enge ni ti zon chua tum bera entirnan sual ngai damna chungchanga Davida thu soite Isua Paul le Johanna zirtir dan te chuin chung hola khom chuan eng chi ange min zirtir ti hriat atumani systematic theology hi kan soiber tur ani awangin chiang deuh zokin a in nga na tlem lo soi zuila pakhatna chuan pathian chu leilunga chau ni lo zol nei le zirtir te thu ziak mangin a in puanga chu wangin Bible hi pathian thu ani theology kan ti ber chu Bible hi ani a pathian thu Theos Logos chu Bible hi ani ti hi systematic theology in nga na ber chu ani panina chuan pathiana in puan chuan buai nuai in a in puang lova ani na diktak ne na in milin mumal takin felfai takin a in puanga chiang takin hriat thiam turin a in puang ani pathumna chuan pathian in puan na Bible kan hmu te chu hlom lian tak pakhat ang an ni a anin zom vek ani Bible a le khabu sang sang te hian danglam na chu an nei ngei mai kumzatam tak chunga mi in anglo tak tak thahnem takin thupui sang sang an zia ania ma se chu tiang thu ziak in anglo taka te chuan danglam ve ngai lo pathian chungchang an zia awangin anin zom vekani sual ngai damna thu chu entirnan kumsang khat a inkara tlama se anin zom thlata anin kallova thu om zein ang an soyani pathian chu nimina nen voina nen chatuan thlengin apa ngai reng ti chuan systematic theology kan ti chuan Bible pum pui thlerin engtin nge anin zom ti hi kan zirber chu ani a Bible a thu chi sang sang te hi engtin nge pum khat an ni ti hi kan zon ber chu ani systematic theology chuan thuthlung hlui zirna te thuthlung thar zirna te a huam tel vek ani chu a to bera practical theology an ti hi systematic theology hnuaiami ani bera pathian thu omzia dik tak an zir chhuah tak chu engtin nge kan puan chuang ti ani ber ti chuan thushil zirtir evangelism church planting mission tiang te hi a huam ani chu heng zinga hian eng hinge thabera eng ber hinge kan zuyang ti ero thlanangai kherlova an zawai hian an poimo em vekani theology an ro pui tak tak te ngai dan hria ta poimo a chuti rualin Bible zirtir na pum pui nen a in mil turani ti hi hriat reng turani ama ero chu heta hian du tok mai a ol khop mai Bible kan chiara kan hril fiana kan ti sual langsar ber mai chu kan ni tin nuna kan seng lut lo hi ani pathian thu chiara hrethiama simna le rinna le thuoina nei chuang si lo chu jacoban ale khathon bung khatna a soyang hi anni don ani then khat chu dar thalanga anin ena an kalbawa an mel omdan an theihil le ngal thin chu tiang che chu pathian thu ena mani in siam tha chuang si lo te omdan ani a hei hi isuan triaudu pa insa thlipuin a insa ka noi bole lungpui chunga insa thlipuya po nget takading te khin thu a soi truma min hril atum kha ania Christian nun chu pathian thu a in phun nget ani atulani pathian thu she ema dik deuh dewa hril fia hnuwa mani du dan anga nun chun zom le zel tho hi thil ol takani a kan thu soile kan nun a in mil lo fo thinani dik in ti dewa in nial bur bura thu har sa tak tak chai vak mai te hi phurpui ema mi dik lo na chu an mani hmangai wang ni lova tun ma farisai te anga pathian thu mi te den na na man hi a lo om lebo mitam zok in an tharau tui halna awanga pathian thu hriat chian du in channa an zon mek lain ani lo zonga min hruai koi thei thu le hla atam em to ani tir kote thil tia kan muang beroya a Christian te angkha Bible ina fak em te chu an nia real rulom takin thu chu an poma an thu soi chu adik le dik lo hriat nan ni tin pathian le kha an zong thina ti kan mu ma se then khathi chuan midang dik lo na hailan tumin hre zok le pom dik zok an ni zia tarlan tumin an be chiam thina
an thu soi chuan an ni tin nun ero ati dang lam lo fo thin ani thu dak chuan an nun a thlak dang lam lo chu wangin pathian chu zui ka du tak tak awangin hriat chian ka du nge mani ka in choi moinan pathian thu ka mang thin ti hi in zo non fo angai ani thu dik lo emo hrilfiana him lo a om mani chuan uluk taka zira adik ber zon chu ngei tur chu ani anga ma se Krista hnung zui tu kan ni ti in ria a ama zong tu he khovela a ai o tu kan ni ti kan in riat reng anga yani ole kan peng thui lutuk do ne kan soita ka tang te khan theology ni na sang sang te chu a khai khom thei to ang pakhatna chuan theology chu bible a in ngat ani tur ani theology kan duan chu na ber chu thutlung hlui le thutlung thar atangin ani a ma se hei hian bible thu du lai lai lak chu ringot akok lo thung bible shil fiana man ruwa thiam tak le dik tak man anga yani panina theology chu bible bupum pui zirtir na nen ain mil tur ani a bible chang du lai chau la chuaka mani du da na shil fia mai lovin mun danga mi tenen en kop tur ani a thumal pakhat kan shil fia na chu abupum pui zirtir na nen ain mil tur ani pathumna theology chu a hun lai culture le zirna nen alak shan tak tak thei lova bible zia hun lai tong le ngai tu na te shereng chunga zir tur ani entirnan sal nei chung chang te nupui pakhat aya tam nei chung chang te kan shil fia don chuan an zia hun lai culture riat chian masak anga yani palina theology chu a hun lai thil thleng nen ain mil tur ani bok pathian thu chu thu tak danglam ve ngai lo ani chung hian kan khovel ero engtik lai po a danglam reng ani a kan trong kam man le kan ngai tu na te chu kan hun lai mil zelin ani tur ani heta hian film khur ero anga ya bible zirtir na ni chi alo ma se mi te ngai thlak du tur zona ol le tun laina kan ti mang chuan thu tak zong lowin ngai thlak nuam tur kan zong tur ani lo hemiret ling che hian man lai culture le ti dan phung te chu tun laia laman zel tul lo aum thei bok entirnan in cheina chung changa ani emo eile in chung changa emo po chu mai ala ni lova tun lai tong kam hanga pathian thu soi chon na ani mai lo bok ti hriat telanga yani kan tun lai khovela thil thleng te hi theology chuan bible mangin a chang turani ti na ni ato bera chuan theology chu ataka man turani hei hian kan thu soi da nemo chanchin thashil da nemo lam a khok lova kan ni tin nuna kan senglut turani ti na ni hriat thiam mai atok lova nun pui turani entirnan pola khan isua local le na a soi fia nu khan ti chuan heng thu te hian lo in thlamuan ton thin ro u ati ani kha heng te hi he series manga zir chua kan tum tur te chu an ni e